Hei vawiin chhunah kan press meet program pawimawh tak mai kan siam. Ngai pawimawhin kan journalist zawm tak tak te ram tan a theihtawp chhuah a, ram siam thatna kawnga hma la a, thuziak hmang te a chutianga titu te in hun hlu tak sengin helaiah in rawn kal a, kan lawm tak zet zet a, chibai ka buk vek cheu a, ka lo welcome vek cheu a ni. Hei vawiin kan hun pawimawh taka kan thil tih tura hi ah a zau thei ang ber a min puan sak te pawh kha kan beisei a, tin hei kan introduction kan peng a, kei hi Hmingthansanga ka ni a, Hmingthana tia koh ka ni a, Khatla venga cheng ka ni a, ward number 14 ah mnf party candidate ka ni a, tin ka ding lama thu hi Pu Lalrina Renthlei a ni a, Tuikhuah tlang a ni hi kan mnf party candidate ward number 18 a ni a, a ni pawh hi kan hriat theih dan tur chuan Mizo basketballer thalai te naupang zawk tena an idol kha a ni a, tin ka vei lama mi hi nula Abhishek Vantluangpui Chamari veng nula a ni a, a ni hi Ward number 5 a kan party candidate a ni a, tin hetah a vei lam ber hi Pu VL Cross hneh zova kan General Headquarters lama kan media a nia, nangni tan chuan mi thar a ni lova, kan GS a ni a, tin ka ding lamah hian helai a chhak lamah hian Pu J Malsawmzuala Vanchhawng a ni pawh mi thar a ni lo, inhmelhriat sa em em mai a kha. A ni a, kan GS ho a ni, an ni te ho hian ti hian vawiin ah hianin kan AMC in thlan chungchanga kan party in a kan thil tum te kan rawn puang chhuak dawn a ni. Seng khan ih nakinah te pawh eng emaw zawh belhna te pawh awm thei a ni a, khangah te pawh khanin inthlahrung lovin kan press mi te tan pawh hun kan siam dawn a ni. Ahh kan manifesto lampang kha kan sawi chho zel ang a, hei Aizawl Municipal Corporation inthlan chu a hun pangngai aia tlaiah ti teh ang, a hun pangngai aia tlaiah kan hriat vek kha ih kan Mizoram sorkar duh hun ngeiah kan inthlang dawn ta a, kan party hian theihtawp kan chhuah a, hnehna chan tumin ward tinah thahnem ngai takin kan bei a, a bei hmasa. Te phei chuanin a ni kum kum tawp lam atang te pawh khanin hma an la tiang chuan Pathian leh mipui zarah sorkarna siam ngei kan inbeisei a, chutiang tur pawh chuan rim takin Pathian khawngaihna zarah kan thawk mek a ni. NF, mnf party chuan AMC ah hian sorkarna kan siam leh a nih chuan mipuite zangkhaina leh awlsamna, awlsam zawkna tur ruahmanna hrang hrang kan nei a, Aizawl khawpuia cheng, mirethei leh harsa zawkte tan Inhlawhna tam zawk leh eizawnna kawnga puitu tur kan siam kan tum a ni. Thalaiten nasa zawka an thiamna leh theihna hmanga eizawnna an neih theihna tura theihtawp chhuah hi kan tum a ni. A details te chuan kan sawi hman lo mai thei e. Kan point number pakhatna atan chuan property tax chungchang kan hria. Aizawlah hian in leh lo neitu ten, building nei ten property tax kan chawi thin a, kum tin kan chawi a, hemi chungchangah hian mnf mnf party hian AMC ah sorkarna kan chang leh kan chang chhunzawm a nih chuan kan property tax khawn chungchangah hian survey te pawh hi neih that leh tiang chuan rilru kan siam a, khai rual taka tax hi khawn a ni ang kan ti a, chawi tur zat dik tak chawi tura hmalak a ni ang a. State sorkar nen tangkawpin tax pek dan awlsam zawk application siam a ni ang. Helai hi kan sawi fiah deuh hlek ang a, application tih chu kan hrethiam vek a, mobile ah apps te reuh te siam a khate tih mai thei tur khan ngaihtuahna kan seng a. Tunah hian property tax hi veng tinah local council te tanpuina in khawn thin a ni a, tin chu mai ni lovin office ah a va pek theih a, tin website ah online payment pawh a tih theih reng. Chu chu a khawn hun bik kar khat chhung vel veng chhungah a awm thin a, chumi tih loh chuan Thuampuia office ah kal vang vang te pawh a ngai thin a, khalai kha hun te pawh hek chak a ni. Online ah application fel tak kan siam theih chuan mipui te tan kan awlsam zawk kan beisei a ni. Pahnihna tan chuan building permission pek chungchang, hei system improvement for building permission tih a ni a, helai hi insak phalna, leh lei laih phailna mumal zawk leh rang zawka pek chhuah a nih theih nan hma lak a ni ang. Building permission pek tawh in sa zo mai thei lo ten awlsam zawka a permission an renew theihna turin kan hria a. Mizoramah chuan lei laih hun chhung a rei lo em em. Thal kan neih lai chauhin lei kan lai thei a, chuvang chuan rang zawka a process te pawh hi tih theih niin kan ngai a, chutiang chuan ah hmalak chhunzawm kha kan tum a ni. Tin, in sak phalna dil tu ten pawisa tlem zawk an chawi dan tur ngaihtuah kan tum a, sum tlem zawk chawi a, soil test chungchang heng te pawh hi hmasawn kan ngai a, tin, Kan hriat angin AMC in Soil Testing Laboratory a nei lova, chutiang te pawh chu tih theih thil a nih vangin kan rilru ah hian a awm a. Tunah chuan soil test turin hmun dangah kal a ngai a, geologist te ho nen khatiang khan technical person te nena thil tih zel a ngai a. Technical person te nena thil ti chung si khan eng nge ni awlsam zawk a tih hi kan rilru ah a lian em em a ni. A palina atan chuan hei inhlui thiah phalna. Rang zawk a pek chhuah hei heng te pawh hi nichina mi nen khan ah eng nge ni chhungkaw khat huang khat a mi a ni a, tuah deuh tawh thil an lo awm a, a kal chak thei lo kan hria a, amaherawh chu chumi kawngah pawh chuan ih kan party hian sorkarna a fawng chelh tu a kan tan chhunzawm chuan chutiang kawngah pawh chuan hma lak kan tum a ni. Leivung paih chungchang hi. I kan sawi leh ang a, Aizawl khawpuia chengte tan leivung paihna hmun hi tih belh kan tum a, hei AMC hian leivung paihna hi a hranin a nei lo va, amaherawh chu AMC ah a nachang hria chuan an ram chhungah i leivung paihna a awm a ni tiin tikhan AMC ah dilna an thlen a, form hmangin tiang chuan pek thin an ni a, hei hi helai veng ah Aizawl North atanga South a rawn paih te, a vei vahna tur motor tui lo hek te eng nge ni a charge zawng zawng kha a to phah a ni. Chuvang chuan hetiang hi tam zawk neih sela Aizawl khaw chhungah Aizawl khua Aizawl hi a chhang zel ang a, a tawt viau tawh tih te kha chu an sawi kan hria a, thanna tur hi a la ngah a, a thang zel ang a chumi ah te pawh chuan leivung paihna awlsam zawk leh hnaivai zawk te pawh hi kan rilru ah a lian hle a ni. Tin, mi harsa te tan vantlang hmun hma tui dah khawlna siam, mi harsa zawk te tan tui dah khawlna tur ngaihtuah sak a ni ang. Vantlang hmun hma remchangah te hi chu enge ni kan mamawh a ni. Vantlang hmuna tui dah khawlna kan tih that chuan eng emaw palh ah kang mei lakah te, kang mei lo chhuah palh chungchangah te, vibrant ang chi khatiang chi zawng zawngah te pawh khan thil tul leh lian tak niin kan hria chu chu kan hmalakna tur atan hianin ih kan rilru a lian em em a ni. Aizawl khawpuia cheng mi rethei leh harsa zawk te tan inhlawhna tam zawk siam kan tum. Aizawl rau rau hi kan lo inang lo khawp mai a, inhriat ka ring a. Hei candidate han nih chuan in tin kan hrut a, khawsak phung hi a inang lo a ni. Hmun thenkhatah chuanin India ramah emaw a sap ramah te pawh ni sela in zahpui awm lo, in leh lo man to tak tak a awm. Mahse thenkhatah chuan Aizawl ni si ah khan Mi harsa leh mi rethei in leh lo pawh mahni in pawh luah thei lo kha tiang kha tam tak an awm. Chutiang te chu kan ngaihven dawn, kan ngaihsak dawn a ni. Tin hei auditorium, theatre chungchang hi kan rilruah lian deuh mai a awm a, kan point pariatna atan chuan film leh music industry lama tui mite fuan khawmna tur, movie premiere, musical concert, album release etc. Chutiang ang atana an hmun remchang tur hi Sorkar leh mimal hei kan thawh hona PPP mode kan tih ang chi hian thil tih theih hi a awm a, chuvang chuan mnf hi kan sorkar chhunzawm a nih chuan a ngaihna kan hria, khalai te kha kan sawi duh a ni. Tichuan hei kan sawi fo thin a pakuana atan chuan Youth Park, Eco Park tih te, Ecosystem te pawh hi engkimah hianin a lar em em. Aizawl khawpui daifem leh hmun remchang laiah mipuite a bikin thalaite leh naupangte tan chawlh hahdamna leh intihhlimna, Youth Park, Sports Arena tih ang chi te a khatiang pawh kha kan focus ah hian a tel a. Tin sawm sawmna ah chuan vantlang hmun park a open gym siam hi kan rilru a lian a ni. Hei hi kan journalist zawm tak tak te zing a in tho hma em ka hre lo va, kei zing tho hma chi ka nia, Pathian khawngaihna zara zing kara exercise laiin ka chhuak thin a. Chungah chuan tuna kan neih tawh sa, kan open gym neih sa, Khulai Ardeng Thuama Hall kawt te, New Capital Complex a mite khu a tangkai zia khu a mit a hmutu ka ni. Mihring hriselna atan a tangkai a tha em em. Heng hi ah khutiang ang size lo te pawh a aia size lian deuh te pawh a la leng thei a ni hmun dang dangah hian. Chu chu kan chhawr mipui tana kan chhawr theih turin a hei thana benvawn nei te ang chi tan phei chuanin a a hlu lutuk. A hlut zia chu han kal chin ula zing leh tlaiah an awm teuh mai ang. Khutiang ang khu kan rilruah hian kan hmalakna tur atana kan duh, kan ngaih pawimawh em em te zing a mi a ni. Tin, hei senior citizen te, kum upa zawk te ngaih pawimawh hi kan rilruah awm bawk a, hamthatna a awm thei ang ang te ngaihtuahna kan seng a, chungah te pawh chuan kan rilru kan pe a, hmalak kan tum a. Ram changkang zawkah chuan ih kum upa ho te enkawlna bik te a awm thin a. Tin, Aizawlah pawh hian Kohhran angin han sawi ta ila Kohhran thenkhat chuan kum upa ho chawlh hahdamna hmun hi an siam a. Pathian hi chawhma inkhawm banah te ih Kohhran mipui an haw a, an ni tan chuan in lama haw a rawn kal leh te khi a harsa a ni. Khatiang khan ruahmanna an siam a, an duat a enkawl an ngai. Kan kum upa te hi an hlu a, Mizo kum upa te hi an hlu a, chu an ni ho chu ih kan ngai pawimawh dawn a ni. Tichuan sawmpahnihna atang chuan tukin zing thleng pawh topic lian em em mai pakhat. Sports Complex Bawngkawn, AMC Sports Complex Bawngkawn tih changtlun hi kan rilru a awm a ni. Bawngkawn Local Council leh AMC te intawm Sports Complex tih changtlun mek hi chhunzawm zel kan tum a. Kan hria a, hei thu inchuh lian deuh mai a awm a. Sawlaiah sawn a lan danin eng pawh saw tha takin zo sela a ground-a saw a la hring dawn lo a ni. A ground saw a hrin theihna turin hma kan la dawn a ni. Thalai te, sawlai area mai ni lo Aizawl thalai te tana ih football lamah te pawh hma an sawn theih nan sawlaiah sawn artificial turf phah turin hma kan la dawn, hma kan la thei a ni. Hei kan a dang lehah chuan 13 naah chuan pedestrian flyover ke a kalna footpath tam zawk siam hi kan rilru a awm a, Aizawl khawpuiah kan hria a lirthei a pung tam em em. Mihring leh lirthei a pun zel avangin kan him zawk nan ke a kalna siam a ngai. Tangkai takin heng laiah Bazar Bungkawnah te, Zodin Square-ah te pawh a awm, hmun hrang hrangah te pawh a awm a ni. Tin, kan sawi bel leh zawk anga ram ram lian leh changkang zawkah chuan an kal dul dul a, inhria a, inhmu vek tawh a. India ram khawpui hrang hrangah te khing Malaysia Kuala Lumpur-ah te ngei pawh khian marketing tha deuh atan ti hian an siam a. Ih an AC a, chutiang te chu kan thei ang chu ka ti lo. AC a tiang chuanin ke in tangkai takin thui tak tak an kal a, a nuam em em a ni. Chutiang te pawh chu mitthla ah hian a awm a ni. Tin, internal road siam belh chungchang 14 a Aizawl khawpui veng hrang hrangah internal road siam belh leh zoh tura hmalak chhunzawm a ni. A ni ang ngaih kan ti a, Aizawl veng hrang hrang atanga main road, bypass road pawhna tur hei chu kan hria. Ram in hma a sawn dawn a. Kan chhan dawn chuan a pawimawh chu inkalpawhna a ni. Tunah pawh hian inkalpawhna tha leh zual kan neih hi a tul em em a, internal link road te khate ang kha kan mamawh. Chula chutah chuan a veng mawng emaw khawimaw laia kawngpuiin a tlawh phak si loh te ah khate ang kha ruahmanna siam kan tum a ni. Sawmpangana, Vehicle parking, two wheeler, taxi parking area bakah mimal lirthei park na tur, Smart parking tam zawk siam tura hmalak a ni ang. A tul dan a zirin vehicle parking hman kan kalpui mai hi kan en nawn ang. Parking chu kan ṭhia kawng dunga kan parking hi ni mai a. Aizawlah hian hmun a chep a, sawlai kan veng ah sawn Smart City project atangin Commerce and Industry office bulah sawn hydraulic parking ang chi kha an nei a. Kan hnai vai hmuh theih maiah chuan khulai Guwahati kum 2016 kha niin ka hria a, Guwahati a Doordarshan Conclave ah Sports Conclave a ka tel ve tum a, lian lutuk a za tel dana kha hydraulic system kha tiang khan lo nei a, tin hman deuh khan chumi hma deuh a ka zinna Mumbai ah khuan Colaba ah khuan mi hausa veng an tih ah khuan hotel pakhat kan sirah hian kha tiang kha a awm a, ka enge ni a hmuhnawm ka ti a, kan ram ang chi hmun remchang lo. Hmun chep ang chi ah chuan a tangkai dawn hle mai tih hi ka rilru a awm thin a, chutiang ang chu tunah chuan kan ram ah Aizawl khawpui ah pawh kan hmu ve ta a, ih a aia tam an aia a aia parking ah motor park theih tam park tam theihna zawk te pawh rilru ah awm chutiang chu ih kan rilru ah awm a, kan focus zingah tel a ni. Thlanmual intawm siam hi Aizawl khawpuia veng hrang hrang te tana thlanmual intawm Buatsaih tum a ni ang hei hi. Tunah hianin Riangvai thlan mual hi AMC ta a ni a. Aizawlah hian kan hria a, hei Vawinia lo kal khawm te pawh hi khawtlangah mi tangkai leh yma ah te association ah te mi pawimawh tak tak in ni tih ka hria a. Chutiang ang chuan yma hruaitu khawtlang ngaihven tan chuan thlan mual ram. I zawn hau tak zia pawh kan hria a ni. Chulai chuan kan Mizo sentiments nen a inmil chiah lo a nih pawhin helai te hi chu ruahmanna a awm thei. Kan in open dawn a ni. Mnf party hi kan sorkar chhunzawm chuan common thlan mual siam chungchangah hian kan in open dawn em em a ni. 17 nah chuan Aizawl khawpui tawt lutuk tih zia awm nan Aizawl bypass road laih mek denchhen hian Aizawl khawpui zauhna satellite city din kawng din dan kawng zawn a ni ang. Satellite City din dan tur an hmalak kan ti a, hei hi tunah bypass road a kal a, an khawih mek a, Aizawl hi kan tawt viau tawh kan hria, mahse Aizawl hian thanna tur kan la nei a ni, kan la thang zel dawn a, kan thanna turah chuan hetia ah mimal ina kan thang mawp mawp ni lovin hma kan la ang a, plan kan lo nei ang, kan bypass road kal tur behchhan hian tih kha kan rilru ah a awm a. Chu chu kan focus te zing ami a ni a, a 18 na atan chuan vantlang hmuna free wifi tha zawk, vantlang hmun leh zirna in pawimawh zuala free wifi chak zawk an ti a, hei 5G te pawh a nia, a ai sang te pawh la rawn chhuak dawn, chung te chu uluk zawk a enkawl hei pawimawh khawp mai a, ih hei kei kan nangni ho pawn in hria anga khawimaw laiin zen sim card a uak loh chang te a lo awm a. Tin, airport-ah wifi tha deuh lo hman tur a awm te hian a tangkai em em a ni. Chutiang tur chuan zirlaite kan phone signal pangngai a that lohna hmunah khatiang kha kan tih theih kan beisei a ni. Le heng kan tarlan te tih hlawhtlina hnathawk thei tura mawhphurhna neia Aizawl mipuiten a duhsakna min hlan min hlan a nih phawt chuan Aizawl him, Aizawl fai leh mawi, Aizawl A thla hlim hlim leh thlamuang dik leh langtlang siam chhunzawm zel hi kan tum a, thangthar ten thangthar te ngaihtuahna fim leh zau, upa zawk te thlamuanna, naupang leh nunau te himna AMC din hi keini mnf party te chuan kan tum tlat a. Aizawl hi Mizoram khawpui a nih chhunzawm zelna turin a thlavang hi kan hau a ni. Aizawl khawpui Zofate Jerusalem hi hmun danga a pen bo hi kan rem ti lo. Kan Zofate Jerusalem hi a chhiat a that a, enkawl a mawhphurhna lak hi kan inhuam. Mnf party leh party official candidate te hian kan Zofate Jerusalem hi kan humhalh tlat dawn a, Aizawl mipui zawng zawng ten thliar bik nei lova hnathawk turin ih Aizawl mipui zawng zawng te tan thliar bik nei lova hnathawk turin kan inbuatsaih a, hun kal tawhah mi mi famkim tawk lohna chhuan lam tum lovin kan hma tih tur awm tawk ih awm te thawk turin thawk chhunzawm tur hian kan inring a ni. AMC hi mnf fahrin a nih angin a hringtu ngei enkawlna hnuaiah a himin hmalam a pan zel dawn tih hi Central sorkar atanga fund hran nei a kan hria a, Finance Commission atanga a funding te pawh a ni tih te pawh kan hria a. Chutiang nei inrelbawlna hran a nih vangin sorkar kal mekin a duh dan anga a kal a kaihkuah Kaihkual mai mai theih loh mipui tana ding AMC din zel hi kan tum tlat a, Aizawl tan dik leh felfai taka hun hmasa a mite hmalakna chhunzawm tur te chhunzawm a, hmathar tam tak lak belh zela kawng hrang hranga kan hriatna leh kan theihna te hmang hmang chhuak a pen chhuak tur hian keini ho hi kan theihna te hmang chhuak tur hian kan rawn pen chhuak a ni. Chuvang chuan kei leh. A kan party candidate mi 18 dang te hi Aizawl mipui ten khawngaih taka hnathawh kawr min hak tir a, min vote turin kan sawm cheu a ni. Ka lawm e. Tukinah kan journalist zawng tak tak te in hma kan lo thu thei a hei a lo awm khawp mai a, i kei hi nia thil dang angah hi chuan kan inkawm fo hlawm tawhin ka ring a, kan journalist thenkhat te nen chuan mahse tunah chuan kan inkawmna a dang ta deuh a, hei tam takin nga tinge Lalrina hi tih ve ringawt leh tih ang te pawn in lo ngaihtuah mai thei a, amaherawh chu hei ka thalai pui te cho chhuak turin kei hi ke ka rawn pen a, huaisen takin ke ka rawn pen a, ka thalai pui te aw ni turin ka rawn ding chhuak a, hei hi min hriatpui theuh turin ka rawn dil a, Aizawl a thalai zawng zawng te. Ka sawm cheu a, min ka hnungah min rawn pui turin ka rawn ngen duh cheu a, kan thawh ho theih chuan kei leh ka party kan candidate zawng zawng te nen hian sawrkarna chang ngei thei turin min pui turin ka sawm duh cheu a, chu mai bakah hei kan sawi zau deuh hlek nga thalai te ngaihtuahna. Tha tak tak, advance tak tak i ti teh ang. Tunlai technology mil in, khawvel mil in ngaihtuahna tha leh fin fing tak tak an awm a. Heng ho hmang chhuak thei tur hian i khang ho thiamna hmang chhuak thei tur hian ngaithla ringawt lova an ngaihtuahna te a taka hmang thei turin i keimah hi ka rawn ding chhuak tih hi ka sawi duh a. Tichuan keimahni ang tho a ka thalaipui te ka sawm duhna chu politics hi A bawlhhlawh lai tih ringawt hi kan ngaihtuah thin a, amaherawh chu a tih tur dik taka tih laia ram hmasawnna thawhna chungchangah hian kan ngaihtuah lo thin a, khatlaiah khan a thianghlim zawnga kan ngaihtuah loh chuan a bawlhhlawh lai ringawt kha kan sawi chhuak thin a, amaherawh chu thalaite luh nan hian a tlak a ni tih hi min lo hriatsak ula, inthlahrung loin nakin zelah kan hma hunah hian I rawn pen chhuak turin ka sawm duh cheu. Kha zawng kha ka sawi thei ni rawh se, ka lawm e. Aw, vawinia helaia press mi ten min ko khawm hi ka lawm em em a, a hmasa in chibai ka lo buk cheu a, hma a mi Lalrin an sawi ang khan nang hi eng nge politics ah hian i rawn luh ve ringawt a tih zawhna hi a awm thei a, chu chu vawiinah hian i rawn chhan ka tum dawn a. Ni e, tihianin kan rawn zuang lut ve ta rawi a ni a, ka profession ka hna lamah chuan physiotherapist ka ni a, sports lamah ka thawk a, min lo hre tawh te pawh in awm ang a, Mizoram tan hian ram chhung leh ram pawnah te pawh hmun tam takah ka lo pen chhuak ve tawh a ni tih kha ka sawi hmasa duh a, chu chuan tawnhriat tam tak te pawh min neih tir ve a, amaherawh chu politics ah hian mi thar ka ni a, Mi thar ni mai la vawinia hian ka sawi duh chu ka hnungah hian experience ngah tawh tak tak te, mi thiam tak tak ten that takin min back up a, thut hona leh discussion Aizawl engtinge kan enkawl ang, Aizawl hi tha zawk leh mawi zawk leh him zawk leh a chhunga mipui ten thlamuang taka an awm theihna tur te leh ram pawna mite pawh a tam zawk kan lak luh theihna turin Engtin nge hma kan lak ang tih hi mithiam tak tak te nen discussion kan nei reng a, min back up reng a ni tih kha ka sawi duh a. Tin, ka party luhna mnf party hi ruhrel, party ruhrel Mizoramah chuan nei tha ber kan ni a, chuvangin vawinia hian i zam em min tih chuan zamna chhan tur hi ka neiin ka hre lo va, chu chu ka rawn sawi duh a. Tichuanin. Hmeichhia vawinia hianin helai hmunah hian hmeichhe awm chhun niin ka inhria a, i hmeichhia i ni si a, enge i zam em hmeichhia i ni vang hianin engtin nge ram rorel te hi i tum min lo ti te pawh a ni thei a, ram roreltu te chu a hmasa berin Kristian ram kan nih angin ram roreltu te hi Pathian ruat An ni tih kan Bible-in chiang takin a sawi a, chuvangin vawinia hian Pathianin min lo ruat ve nih chuan ram rorel tur hian finna min pe ang tih pawh hi ka ring a. Tin, he mi-ah hianin Mizoram khawpui ber Aizawl-ah hian ram rorelna tha tak nei tur hian hlapui sak tur ni ta ang se han ti daih teh ang. Hlapui sak tur ni ta ang se. A bass leh a tenor sa chi chauh hi rawn chhuak ta ang ula, hlapui kan rem thei dawn lo a ni. Chuvang chuan keini soprano leh alto te hian kan rawn pawlh mawi a ngai a ni tih kha vawinia khan ka sawi duh a. Ka ward number, ka ward number five, ward number, ward number five ah mnf official candidate ka ni a. Chutah chuan Chanmari, Electric Veng leh Zarkawt te an awm a. Kan veng dang te in min lo ngaithiam ula, kan ward hi Aizawl ti hmel mawitu, Aizawl hming putu pakhat kan ni te pawh ti tang ila, chuvang chuan ka phur leh zual a ni. Hmalakna tur hi ka rilruah tam tak a awm tawh a ni. Chuvangin in tan huai sen takin ka ding anga theih tawk ka chhuah dawn a ni tih kha vawinia ka lo sawi ni e, ka lawm e. Aw, hmeichhe ward a ni.